clear tu te chivele ve kulai holetun ruma chuan The Jungle episode 7 kan clear ho vele donani clear tu kan thanem lo hle maya recap po ain tharunom rum maya khoi taka tanmin lo lak pui turin in khoi na karon nge na chuti role ro chuan hetiang ani tak sia chuan a hmunom zok dang te po ron ti chu ka tu manga kan dama pathian remati ni chuan akar lakloa ron ti chu zeu mai chi ani an karing ta a thlir thin tu te poin in lo hrethi amai to nia pladawle nan fa te chuan kweta thian nu chu han wa muwa ani chu kweta classmate ania achan chin te han wa zota chutia achan chin an zo lai chuan nan fa chuan kweta doctor rangin nain soya chutianga do ta soe wang chuan pladaw chuna hawa aka son nuwa chuan ron kal let lein a thalak te chu haron entir ta a phone chu nan fa chu pein nan fa chuan thalak chu ayan wanga a thian nu chuan chu mini chuan kweta chu alungai hle mai ti amu thu soya a thian nu chuan kweta chuan tuemo amu thin thu soya chu panen chuan phone mangin ain be fo ni o mina soibok a thian nu chuan a bial panen chuan a injuing hetle ni o mina soya thongloa bar pakhata chuan a in mu thin ti te soya class po aron tlai fo ti te hasoibok chuti rolina bial pa ming ro chu ha hreto lo thungani ponan chuan nuwa chuan pladau chuan nan fa nena chuan a thina chung chan chu a chuina satto thu soya chuti rolin a una panen chuan ain mu thinem ti chu azot non lea ma se nan fa chuan a puzzle boxi nan fa nena chuan ka thil chui te chu nakina email a garon thonang che tin a email chu rin hril turin atia chumi zan chuan Instagram lama nan fa account chu hazong muwa a profile chu a lock lat mai chumi nuwa chuan a thian pakhat nen chuan a ma a kweta ne na an khosak dun na mun te chu an watloa chulaya in nei tu nen chuan reife mai chu hanin bia an tun manun luite an ngai zia te soin an lungpo a cheleng heng ani chulai huna chuan kwetai su nu te mu thei anin beisea ain ti hlum chan niom te chu hriat chu thei anin beise ni amero chu an beise angin engma fin fiana tur omang le an hu chuina than pui thei tur omang chu an hu zo der box silo chutia beidon deu tak nuwa chuan pladau chuan thongloa bar pakhat chu haruk taka bei aril ruk ta ti chuan internet lama chuan thongloa bar rendezvous an ti chung chang chu haziek ta chuai maya aton hriat zong chu azia chuwa chuan comment lampo chu aron du tuilo hle maya chung ho po chu ani chuan tongkam du tuilo tak chuan alo chang ve boka an mani nge in va fia tur te chuan ati boka ni aw na mun dik tak te chu a soi boka atu jing khualo war chuan bar bula chuan chanchin bumi tam tak chu hanron langa phone chuan thlan la tano undo umaile plada po chu an nuwa chuan aron kala ma se chu ti lai chuan nan fa chuan aron kuai sanga mun pakhata hian kalfal puita amma zan khan nan fa chu alo va followa chu tia follow wang chuan a profile te chu azu mu thei ta vek maya chuta chuan nan fa le kweta chu thlan la dun nge ani ti a mu chuaka nan fa chu engwanga dot sui nge ani azot zui tabok nan fa chuan thili hret hiam lo ani ni e kweta nen chuan kanin ngai zong thin nge yalom amai ro chu kanin tren toa bar pakhada kanin suta wangin kain mel hriata chitrang chuan kweta nen chuan kain kom nel chhota ani tin thil thlen dan chu nan fa chu na soita chutin ngai zon chhota ka chuan kweta chuan atifin siam te chu nan fa chu ei puya tuma chuti lai nan fa chuan thil dang soi puya lo tum ve bok nan fa chuan kweta bula chuan nam ni nain soya chumi zan po chuan bara chuan nam le meche pakhat chu an lo om dun lain nam chu nan fa emo ti in navabia nam la chuan lo hrebok silo chutia bial pa ni om takina a hriat lo taka chuan kweta rilru chu anal hlea a bial pa phir pui ani ti a hre silo ani nam la chuan nan fa bial nu ani ti hrelovin a hriat ngai lo thuin a lo chang mak mai bok sia chutianga ati taka chuan kweta chuan thilom zia hrehek lo le aril ruan na hle ringot maya an hnuwa nan fa ne na hanin mu tak hnuwa po chuan nan fa thu soite chu a ngai thadu talova aril ru nalu tuk chuan nan fa chu aka san zui ta ne an hnuwa po chuan nan fa chuan pangpar te kengin kweta chu ngai dama vadila masea ni la chuan lo ring to box silo
ava bek chu a unau pa ni thu te chu ha soya ma se unau pa ming ang chu a in phu mio wangin kweta chuan a ring zo to rova thil thlen dan te chu soifia ma sela kweta chuan a rin zo lo thuina lo chang si chutiang thu chu pladau ne na chuan nan fa chuan a hril veka kweta chu ati na du lo thu chu ha soi boka pladau chuan engati e kala kai zeb reng si hati chuan nan fa chuan soi mai la ioi ka ring hle nem ka thu soi te chu oi ngai bok si lowa haloti engati nge unau palem chui chan re renga haloti chuan nan fa chuan atan chuan thileng kim mai hi aul samvek maya katane ro chuan ani ve ngai lo ani haloti mia mai chutilai chuan chanchin bumi te chuan bar ni omang chu han mu zo lo wang chuan lo phun tran ta chutiang thoma lo om ta ka chuan nan fa po chuan pladau chu kal san ve zui ngal mai akal pa chuan jungle ho chuan na an thok tan ani chu ha do ti maya randavu chu mutin re a chuan om ni mai hian chanchin bumi te chuan an hria an soi ber chu khoyang e oman la thei chung lo barakal thi te po chuan chulai mun chu tu te mai in awm na an soi tak tak thelo ti chu han chianga anum na chevela chuan phone signal om thei miau lo tin ne chu bara chuan pladau chu nan fa chuan ron hruita pladau chuan engma ti dik lo anei lo thu chu ha soinon lea thudik a soi chu mai ni omina in soya ma se chulai lo om ve te chuan thudik soi chu aringo chu ni rualin midang te zom na hi ti bo thei asin tin thudik soi ringo chu atul lem lo ti te han lo soi khuma midang te tina tura thudik soi chu thil thaberani lo zia te han soya chutin lo hau lai chuan nan fa chuan thupa lo choi saga ama wanga anom na po chu posani thu te chu ha soi ta deu dewa midang te chuan mak an lo ti hle mai nan fa chuan thupa choi sakringot mai chu han hre thiam lowa me chia chu a mai ta ni an ngai pladau po chuan I thiam lo hle nem kema thiam lo veka lo ma lo ti ve poka chuti lain nan fa chuan dot ka sil che wangin I thin rimin kan thuruk te I puang zarani kha haloti midang te chuan mangai na thil ti theina ni chia mai hi halotia pain chuan ni e thileng kim hi I ti sual vekani I film khur lo wangani tin nan fa chu hauta I din huna hian nam chu om jok sela chuan tunang din mun hi kan thleng lo tur ati zek mai hek chuan lo chantum ma sela nan fa chuan a hau na chu hapom ta an member ani na chu dokana chuan vadain chulai tang chuan a chuak tapak maya pladau po chuan makti zep chuan a en wangwanga aron umzui vele ngal mai pladau chuan ron umzuin ka hre thim khop mai che iunau panen chuan an compare reng mai don chen hi hello tia nan fa chuan nam tan chuan thileng kim hi ol sama katane ro chuan ani lo watilea pladau chuan hetiang thil hi a thleng thei ti hrenang sia enga tinge ki ma hi min dem mai lo alo tia nan fa chuan ka thiam lo lom mo pura chu kala turani hello ti nan fa chuan kuita kha ke ma wanga thi ani hatita chuan atira han ka ming dik takin lo wanga chon taila chuan ka ming dik tak hrilila nam kha lo vain ti loila chu athilo mai the ani hatia thil thlen dan kha ha hre thiam lova ka in then pha ta ani dot lo soi loila chu engkim kha apa ngai na kal le ni mai tur hatita pladau chuan achang ngil nei le angreng view boxia achang la hin nun rong boxia ka hre thiam lo tak zet mai che halo tia nan fa chu lam hun chuan rot thlepein pladau chuan a kis done mo lo tia halo do ringota ma se nan fa chuan a kis le talo zak angreng tak chuan ka san ta dai mai ne chumi zanga chuan pladau chuan kuitai diary chu a chiar non lea a diary pekha chu po thlagania a thu ziak te azuk mu chuan a thian pa kiti chu in nam hnoina nein a hretat lat mai ti chuan aina kiti churong kal turina tita kuita chuan a ril runat laya kiti a bula lo om ve wang chuan thileng kim chu a ol sam zo vek ti te ha soya chu wang chuan kiti chu kuita nen chuan a in ngai zong ani ti pladau chuan a hre thiam ta ni pladau nena chuan a diary khai pot thla ti ro hatita napte po nangma fa ania amero chu itana thil harsa an siam dona wangin I that ta ni ti ro hatita pladau chuan kuita thina chuan kiti chu apua mase kiti la chuan lo in soi fili ma lo tum na sa le boxi thil thlen te chu thei ngila malam panturin pladau chu atia kuita chu a thi to a chu wang chuan thil hlui te soi po a tulem lo hati te sek mai kuita chuan police te soi angin dam doi dik lo ei palani kha halo tia mase pladau chuan adam doi kha ka ro arami ani esin nati chuan kiti chuan I ro ar kha ain kal lova a chuwa khan dam doi wara oma
kuita dam doi bom nen ain ang em maya chuwang chuan a hai palaniang an allergy dam doi emo atia idam doi kha ai palaning e yang hatita chumin huwa chuan ti tur ka ne tin plada chu kal santani relote a chuan nan fa churon kalta nan fa chuan enge soitin plada churon zota plada chuan ala in puang chi lo tin lo chang plada chuan engting ya kiti khan dam doi bur rong le khadana te kha a hriat vek thei le tin arin helna chu a zual tal he maya ti chuan kiti chu ti thaya in puan ti ran tum ta ni kuita chu aladam angalan ti ran tuma athar ra ang chuan in thum sela ani chu ti thayan tuma ain puan ngei theinan malagan tum ta ni ti chuan kiti mu thei tur chuan meche pakhat in thuam dang lam chu an chorta kiti chuan kuita emo atia a zui ta zel mai a phone a chuan message te chu an thona kuita chu aladam ni om tak chuan an lam tira chutian zarbui tak chena chuan kiti po chu hlau thong ve ta kiti chu ama ang ta hle maya chutian zarbui tak chena wang chuan taxi local ma saber chu a phar tangot mai ni driver chu kal turin han tia ma se driver chuan ani chu a khong thluwa khoi mulai munai hian kiti chu aron hara chutiron hartang huwa chuan ma ang takin ruma chuan awak kula kongka pui chu an kal mio wangina chuak theilowa chuti lai chuan pladao chuan a o chuti dang lamin kueta angin na in soya thil thlen dan te chu arisa zona hazota kiti chu adop kul tran ta ni thil thlen dan chu cctv mang chuan a cover reng boka atira chuan kiti chuan an bum mai mai ani ti chu a hria ma se rei dau ta hnuwa chuan a in puang tran ta a hlau thong ve to deuh bok nen lo thei lovin kiti chu a in puang ta ni kueta chuan a fa chu paya a mai ro chu nupui nei theidin huna alading lovin na in hria chuwang chuan kueta chu alo ti hlum mi a mai hi lo nia damdoi ei sual pal wanga thi angin alan tir hal boka pladau chuan a o chu ti dang lamin kiti chu adop zela kiti chuan kueta chu arai no ti asoya arai no awang chuan damdoi a engai thrina komot bula te chuan a luang na sa hle thrin chuti arai no ina damdoi amamo lai tak chuan a huat zong tak mai pladau drawara allergy damdoi chu hala chuk ta ti chuan kueta chu pein kueta chuan a thi pha ta ni chumi hnuwa chuan nan fa chu in chei dang lamin kiti bula chuan a vakala kiti chuan lo khoi atuma ma se a kutan phuar mio wangin nan fa chu a hne lo hle nan fa chuan le chuan a hnek le top maya a thir ngal zot mai boka chumi pha chuan chumi hnuwa chuan pladau le nan fa te chu anin ku ta vonga kiti po chu police te chuan anon labo ta bokani chumi hnuwa chuan in chung zo lai hian pladau chuan nan fa hne na chuan amau wanga kiti chu aman thei thu chu hasoita atan puina wanga halom ziate hasoibok tuna tang chuan a hming dik tak nan fa put po chu apoi ti do don lo ti te hasoya pladau chuan nan fa hne na chuan tuna tang chuan nam in ti po angai to lawang chu ti na fiama nangma hi in chuang hle ro iro pui tak zetania tin nam chu ngai sang lu tuk to lo tur chuan atia a chuang tak zet ti a hril zui ngal bok chuta coin chu lain ka vordona a meilamani chuan mi zong nena nan fa ini thu hi i hril toang hatia chuta a han vora akuta chuan met betin atel chu lo langa chumi hnu chuan pladau chuan tungei ming tina zota nan fa chuan ka ming chu nan fa ni hati ve tange ngea vor lein englam ngai du zo ka ti chuan alu lam mati ta ka chuan alu lamani chuan mi zong nena thudik tak chau soi toang hati zuya ma se tun tum chu haring su lat mai chuwang chuan a chang chuan do ta soi theyang tin pladau chuan a han fiam zuya chumi hnuwa chuan nan fa chuan ka du tak zet chani na ang reng hian mi dang kala du ngai lo kweta kha chu ka thin lung hong tu ka mai masak ber chu ni ngei maya amero chu ani ai ma khan ka du zok che tin pladau chu bem tran ta ni chumi hnuwa chuan nan fa chuan coin chu la chuak ve ta chas min te don nge nangma zok chan si in pe don du thang ro le ha han ti chuan pladau chuan alulamani chuan keima ka in thang halo tia chuta nan fa chuan a han vora alulam chu lo lang ta an pahi chuan nui ta saka chumi hnuwa chuan nan fa chuan pladau ding lai chu azupana a hmuya tak mai chuan a fop ta an pahi chuan in kista vong mai ni eng tik ni emo chuan in tong le turin thu an tiam du na chumi tan chuan nan fa chuan a coin chu pladau chu pe a ti chuan pladau chu kal san ta ani chuan mi tui parol trawin a thlir liam zuita
alung chu leng lok ngal beng veng mai ani atuka chuan an office lama pladau lo thut lai chuan a thian pa chu ron kala a phone a message ron thleng chu nui chung chuan a chiara bial pa nei em ni tin a zota ma se pladau chuan anei lo thuin lo changa reivak lo an hotu pa chuan meeting chu koin puinun chuan airin chung chang chu zia tuma puinun chu an pu chuan ati sual to tang chuan injir turin a lo tia chuti lai chuan pladau chuan nuam a lo ti man vio mai amero chu an hotu pa chu alo la in thlak ve chuan reng lova airin chu a ming dik tak zik lova ming dang mang turin puinun chu tia airin chu zu he tak mai le party na kal hrat tak mai ni omin an ziak le don ta ni chung thu chuan pladau chu ati nual roi mai an hotu pa le puinun la chu an la phur zui le ngala atuka chuan airport boi nuai kara chuan airin chu haron thlenga pain chuan alo muak airin chuan pain hena chuan chanchin bumi tena chung chang zia dan te chu hasoya the jungle a room pakhata chuan a riek theyang em tin aron ta top mai reporter te chuan a in thlengan zui hlawani ama chau chu arin chu chun ani thu te ha hrila chumi zana chuan a bula ve turin a du ti te soiboka atan pui theidon le don lo te chu zotin ani chuan an na zo huna a puyang tin atiam ta chumi zan chuan a room kongka chu tuima chuan a ron kika pain chu ni nge ring kongkha rawa hona mase hek zok chu lo ni reng mai painan min ron tira hati chuan airin chu an nual roi mai ani ni chuan episode 7 chu lo zo le ta tlir tu lenga thatu te hatok thelo thlir zo vain kaloma lo damule lo hriselula episode dang nen mure thui kan tum do nia